hmeichhe pakhat lo langin lungai hmel takin leia chuan lo awma chuti lai chuan tangwal pakhat balloon sen keng hi nui ver ver chunga lo kal a hmuh ve le chuan chu nu chu anuia tlangwal chuan lo pan hnain ka hmangai che tin a kut chu alo fawh saka anin fawh lai chuan kat tih ri le kut beng thawmin alo zuia drama an chang chu lo ni in chumi te chu spirita le Marcus te ni in hunrei tak drama an lo changdun to thina in ngai zong in chen hlimhlul an lo nia ma se movie an chan laklo awang chuan in polo viau ma se in hmangai ang taka an landun ring chu angai bok si chu thil chu Marcus chu atihlim lo bik lea atopa hlim om dewa movie atopang te chu ataka ani ve si lo awang chuan shoma te thin hlea news reporter hola chuan an movie a chuan Sririta Bial Pathar chuan lead role a play don ti in dot an lo the dar ve chama reporter hovin an chim boina satlu tuk awang chuan hun thol le zalian po nei theilovin a coffee in tur te chu akora chuan a bonwai zel maya a secretary Lalita le anu a manager ni bok actress Ranglui ni bok chuan strict takin a hun man dan tur te le a movie tur te chu ama ron lem lo chuan an thlan sak mai thina mi puite chuan Sririta nian chuan in me an ti in an movie chandun na to phot chu a hit theilea ataka po in koprim tur chuan an fans te chuan an du hle Marcus ero chuan kumnga chunga Sririta nian rungata movie tamsok an changdun chu aning to hlea a manager le secretary te nen po anin hau pha chiam mai anom puinu chuan Philippines a chuan tuman Marcus chu an shat lo tur thu a soya chang chuan Philippines a vacation mang tur chuan ariru asiam felta a anu te po shil lovin Joseph Chow shil chuan akalta a Philippines chu borwak alo nuamin anun po azalem boka nuam ati hal hal hle tuman an lo shalo te chu zalian a inti hlea Kofidora chu lai chuan meche pakhat cupcake kenga local chu awa hmuwa avoi khat hmuna chang chuan mel tha ati hlea adu runga hle chunu chu ahming chu joyi ni in cake siam thiam tak mai ma se ril runa taka hun hmang mek alo nia apasal ni mai to tur Marvin nen chuan in nei an tum vek to a ma se chan mu mal soi tur om si lo hian chopchil dewin Marvin chuan thenin akal san tadai ani alanai in tuar thiam har ati hlea ma se cake asiam chu nuamati em awang chuan aril runa po alo thei ngil vele chen zo kani Marcus chuan va bia in minsha em avatia joyi chuan ai ngatinge ka shat ngotang che zaklo reu lutuk alo tia Marcus chuan abula cupcake chu aya joyi chuan tui ati ngei ringin alo en ringa ma se Marcus chuan tui ti lo sitin achak chuak fika ava tui lo ve cupcake ke to chuan la tui lo berang ati chula joysi zakle thinrim chuan a cake chu lak sakin engma diklo om lo thule ama jok chu diklo nia a sha thu chu alo soya ma se Marcus chuan alo nia zel si atopa chuan midang cake te chu lak sakin ai ta zela a helta a Marcus chuan ama va ko in ava pui athil ei te chu achak chuak theita a ma se anute zona chuan alo kwa kher awang chuan joyi chuan a hmaya bengin akal san tadaya Marcus chuan umzuin chan ata navasom joyi ero chuan alo ngei ro pui mai si a cupcake siam atui lo thu a sui awang khan customer tam tak a chan a hlo wang le atui na ber alo in chuan ruk vena aril runa te hnem tu ber a cake siam tui lo ati sak chuan atilungai hle Marcus po chuan chung thil a shat nu chuan nuam lo ati ve hlea andora te chuan vakalin a chan te chuan mel tha ti in an lo lom phiana an cake pek na tura te po chuan kalpuin a tul ang zelin a pui ve zela joyi cake chevel chuan leilon chu rap swalin atla a chu bomban man ngei tumin Marcus chuan avadoma an pani chuan an tludun nai taka anin en lai chuan imit avamoi ve an ti chuak ra sapa tem chuan alo hmu a alo fiam zui an lai dun ve hle Marcus chuan kai hle mai che I tuina zong tak I thoka ila thiam em zuya ti injury chu afaka an ti mul lai chuan papakhat thian lo bia in Josephine
cake kha isiam tiro ithiam hle mai ti in alo pan hnaya joyi chuan kalome alo ti ve mai a midang in an lo ko awang chuan chu pa chuan akal san ta a Marcus chuan tunge ati chuan joyi chuan governor ani kha ti in alo chang mai a Marcus ero chuan anum dan le borak vel awang chuan mak alo ti ru hle Marcus chuan joyi chu festivala kalpui tur chuan a soma ma se alo du mai si lo ti taksita somin akuta te chuan a chel saka angin ta chiama anuwa chuan lo pomin hlim takin chuni chu an hmang duna in ti siang sang sanga te chuan Marcus chu telve in eitur an zor te po chu an ei dun zela an hnam lam te chu zirin an lam dun vela chutianga hun tho le zalian tak an hmang dun thei chu nuaman ti dun hle tuipui kama an thut lai chuan Marcus chuan paper a chuan adu tu sam te chu ziakin baluna chuan a thlunga vanlam hoi chuan an thlo chho tira universe chuan adu thu sam a zia te chu thlendik tir thei turin angai ni Marcus chuan kano pan lai kha ne ti hian kalo ti to a superhero ni ngei ka dil ani kani tak tak asin he thil hi ka ring tak taka a thlendik ngei hi ka be se ni ati chuan joyi chuan chu tho chu em ni dil ti in alo zota Marcus ero chuan a chang lo zana chuan biakina ankal duna joyi chuan Philippines a chuan biakin tam taka oma heta hian kalin pathian kan be thin thil engpo kan ti hma le kan ti zo in kan tongtai thina kan thatna turin engkim ma thlen tir thina ni kan du le mamo te kan dila kan swalna te ngaidam kan dil boka kan hlim le lungai ni te po kan thlen vek thin alo ti molmola Marcus po chuan Thailand na chuan temple tam tak kan nei ve a ilo kal huna chuan ka swai veng che alo ti a pathian hne na chuan an tongtai duna Marcus chuan enge isuya ti in avazota joyi chuan idu thu sam te kha apui tlen the nan ka dil sak che lom alo ti a Marcus po chu a tongtai ve an mani chonga a tongtai awang chuan joyi chuan enge asoi a hrethiam lova enge asoi chu avazot Marcus chuan pathian ne na kanin karania ka soidu lo tin lo ni vurvura joyi chuan adu theina turin adil ani reng sia anom puinu zingai chu va biain Filipino nula adu thu te chu avashela malak dan turte avazot zingai la chuan ama adu emo alowin ti imol lutuk ka bosini kha ka chelo ti chu ka sia ma se inu le ifans a tak tak te hian min thadu mai anga sin min du theilawang kala thi du lawanya alo ti zel si nangma ka tilo che ti in Marcus chuan avashil chuan animo ti in malak dan tur chu alo shil let vata joyi te dor kota chuan guitar perin avain show off chiama angai na an lo shelo hle zinga chuan ti turin alo ti chu ni in joyi champa sem chuan rep jok ro ti in alo fuya Marcus chuan joyi chu adu thu chu a shil makdeu deu chuan an rep ta chiam chiama joyi po chu a hlim hle atopa chuan zanria eipuya chuan a som thuta nge nge a zanria an ei zo chuan hotela chuan an let le a mi then khat lo pungkho min kut an lo beng hlua hlua chuan va hmu actor lar tak omani ringin phur takin an vakal ve ma se Marvina joyi bial pahlui te kha lo ni in abial nu chu in nei puya alo som mek chu alo ni a joyi na hmu chuan lom thla ka ti in na ati hle Marvin po chuan alo hmu a joyi chu ril runa tak le mi tui tlapur chung chuan atlan hu a Marcus chuan va zuin ava thlema ava kwa a chuti maya pasal ni to tura alo ngain chena rei lo te a nupui dang nei le mai atum chu a hrethiam lo hle tuipui kama chuan thudunin magic le hmangai na ti veli chu a om tak tak lo dot moi nai taka soina tongkam mai mai ni hetianga kan ton hu hi chuan oi a harani ti enjoy hi chuan a soi mial miala Marcus ero chuan nilove dot anilo mangai na hi a om tak tak alom anni chuan dot millo shilpo ani thei ma se ke ni chuan mangai na kan hlan le kan rilru dik tak te kha atak vekania chuwang alom kan nat em thin ma se midang kan ton le hunatan finna min petu ani thawlom ti in alo chang thunga Sririta nena anin chen chan te chu suin
tuna abial pa nian an mudun lai tak ava phok thu te chu Marcus chuan a hrila Joey chuan alo khongai ve hle chu wang chu emni I hna chu chulsan idu ati chuan o ni e ni tina camera ma a in ngei om taka omreng anga ewang hian kana zwal thin ani shom ka ti thin Marcus in ati chuan Joey chuan actor iniamo tin ngai san mel takhian alo zot fata ex wang mei meya edu thu sam ti lo tling lova I hnai chulsan ringot tur chu a ho ka ti bansan su ti in alo fui ve a an lungai na te chu thei ngilin lim tak chuan an in tlan siak liang lop lopa zinga homa chuan Marcus chuan Joey chu avatlo ti tur pakhat kan la nei ti in Marvin tom na bula chuan avashwai Joey chuan alo du vaklo Masia kuta chuan chelin avakal pui luya Marvin le abial nu te chu an lo chudun Marvin Marcus kanya Joey ril ru ilo ti nat awang khan kalom hle mai abial pa kanya kabial nu ni tura ilo kalsan phal lo kha kalom hle mai iti nat em awang khan kamita chuan amoi zwalin ka hmangai zwal pha ni hmangai na le ngai sakna ipe ngai lo zong zong te kha kalo perfect ange inin nei na tura kan lom pui a cheu inin phu tok chi ani e ti in na kalsan ta a Marvin te po chuan soi tur shelawin thinjim mel tak chuan an lo en renga Marcus ho tur chu Joey chuan cupcake to moi a pe a in I thlen hunai hong don nia mindu tak tak ke mo ka ti man don alom lemchan chu ilo thiam hle mai ti in lom thu a shil Marcus ero chuan lemchan vek ani lo mai the sin ti in alo chang thunga Joey po Marcus ho ta ka chuan alung aleng hle a alo ngai na in alo du ve man hle ani ti a she chuak makpo ati hle chuti maya ol sam taka adu mai chu a ring theilo chuti lai chuan Marcus chu alo lang le hlol mai I cupcake siam hian ka thin lung du zong zom turin min ti sia ka thin lung chuan I bulal det le turin min ti sia ti in ava pan hnaya Joey po chuan alo nui sanga alem ni lovin a tak taka ibial pa ni ka du ani ti in fo atum Joey chuan alo do ve mai ma se Marcus chuan min du ve thu I soi phot lo chuan ti in alo du le lova lai deuh chung chuan Joey chuan ti in alo changa Marcus chuan chim om deuh hian enge chu ti in alo zot let deuh khera o te reng mai ti in Joey po chuan alo chang ve ta a Marcus nu po afapa omna ashat lo awang chuan abuai hle a Joseph ne na chuan ni tinin avakala a omna te chu avazot thina atopa chuan ani po chuan alo shil ve ta nge a tuipui kama chuan leng dunin Joey chuan kanu le pa tanian kumngami kan ni lain heta hian kan kal ho thina kanu chuan kapa chu thilro pui tak ti tur ani awanga min kalsan thu min shil thin atan kan thatok lo aniang min du lo po ani mai theya min hmangai tok lo po ani ma na ason kanya tuman an shelo thuruk ania ka hmu chang po hian kapa ti in ka ko ngai lo governor ti in ka ko mai thin rilunat mel tak chuan alo tia Marcus chuan lo hnemin alo kwa a thuru katan chuan imoi mama ani ifelin email chasia thuru katan chuan iwi om mama ani alo tia lim taka anin chhai holai chuan Marcus chu anu te chuan an lo ko Thailand na ho mai tur chuan an ron tia ma se Marcus ero chuan Joey tel lo chuan ho atum lo thu alo soi thunga ti ngai na dangom to heklo an shwai ho dun tange a anu te chuan Marcus chu interview na chuan chandan tur te chu an shil molmola Joey chu event a chuan shwai ve an phal saklova offense te ati thinjim an hlawani Joey chuan kara chuan alo ngak renga masia an rei tak deuh awang chuan a zun chuak chu chulai hmuna chuan toilet zong chuan avaluta Marcus te chu an fence te ma chuan induom tak khian an lo lang der vela an fence te ti hlimna atan chuan lein kopring ang chuan an in soi Joey chuan chutia anom vel a hmu chuan a thik ru deuh chu chhuwa atum na lama an thil tar te chu ati tlu a Marcus chuan lo hmu in alo pan hnaya Joey chu alain shoma tiril ru hle ibial pai zong ani lo mo eta hi om ti na kut chu ava fo saka a chhuwa pui ta daya a fence te chu an lung oi lo hle Marcus chu anu chuan American director nen
audition an nei tur thu le Hollywood lama lu theina hun chance thatak mai a nei chu bo pil lova thei to pa impua cha tur chuan alo fui molmola Marcus po chu alomin a phur hle a Strivita ne na movie an chan dun po chu shom ti na po anei to lo Joria wang chuan khovel chu nuam ati thara engkim mai chu a hlim om vek to ani Marcus ten shooting an nei la chuan Jory chu hruai ve arem silova anom pui nu jingai nen chuan in nga kin cake te siam dunin bazara te an kal dun china thingpui dora an sot lai chuan nu pakhat chuan Jory chu lo bia in chanchin bu a Marcus ne na an thalak chu entira hei hi nangma tiro email chat nen alo ti a thai chunga soiwang chuan Jory chuan alo she thiam lo hlawa ninga chuan havin idum lutuk ati chi ani kha ma se ka kiu dei so kalo ti a ti in alo shil dei a mundanga e de yang ti in a kalson pui dei shooting an be ngor box si a imhuna hun le omdun na hun po an nei tlem thei le a ma se Jory chuan a ho chu alo ngak sham thina a bial nu hlui nen chuan thok tun ma se Marcus chuan a hmangai ani ti chu a chiang hle Nikha chu shooting na chuan Jory chu avakal vele a Marcus a friends te chuan an hmu chuan an lo lung oi lo hle Strivita nen chuan in kopse an du em ani chutia bial nu alo kalpui bik chu thikin Strivita chuan a bial pa chu phone in avako ve ngala info angai lai chuan Jory chuan hmu shom ti in a kalsan chuti lai chuan Strivita bial pa chuan alo bia an ding dun chu hmu in an friends te chuan noi lam atang chuan an lo awak waka Jory chuan an thu soi chu a hriat lo awang chuan enge an soi chu dikteka shil turin angen mit chuan in hmel si shem huna kal ro u min ti ani khu ati chuan Jory chu an Philippines chong chuan awak wakin nangni soi mai enga ma ka ngai lo min hmangai tho poi ka tilu tuk ma se min hmangai tho si kepon ka hmangai bok ti na awak waka mit po chuan aw dan chuan alo aw ve mi puilam chuan she thiam hek lo an lo en topa chutia anin kom lai chu Marcus chuan lo hmu in a thik deuh nge swal ati wang shim in alo ngei zok avanam ta soka anin ti buai zui Lalita chuan havin anundan chu thak turin alo ti a an film chan thar pahni po a flop chana chuan Marcus chu a po a fakna chang po a an ban thu te thleng chuan a shil anin hauna chu she thiam vek lo ma se thil dik lo omani ti chu Jory chuan a she thei chuti lai chuan Marcus anu chu lo kalin Jory chuan ding fatin alo buis Marcus nu chuan thai chong hian nangma wang hian ka fapa future tur hi a chhevek ani alo ti ve thunga Jory chuan alo she thiam si lo Masia chung tiang thil keng awang chuan Jory po chuan Marcus chu fuin a career chawa in sorbing tur chuan a du thu a shila Marcus chuan a ti tur then khatte chu thulin Jory chu a len khothon puya tempula te chuan a hruai ve bok Jory chuan a friends ten an hwat dan te a bial nu hlui ne na film an chang dun lai hmu te chu nuam a ti lo thu le an bo ro ka that le mai a lo thu a soi Marcus chuan khovel hmuwa ka hmangai zia chei ka tar lang fo thina kanu bula po itan ka ding zela ka fence te po mulovin itan hei ka oma engtin nge ka ex ne na thale tur min rin thei zok ti in anin haw zana chuan in hu in ngai dam te anin dil ton le a lim takin zan hun chu an hmang dun zanan men radio awang chuan zinga chuan an thotlai tatlat maya chumini chu American producer ne na anin biak ni tur kha ani sia audition te petur chuan atlai ta si a chance lu tak mai adu thu sam le aswang to chin te chu tho a haya wang chuan Marcus chuan a chan alo ngai ta ani alung nurin a down hle a Marcus nu chuan Jory chu bia in ka fapatan hian ka du lo che emo itimai thei ma se chu tiang ani lo ka fapatan hian mi thatak ini ti ka sia a ka du zong tak le ngai na zong tak ini ma se tu na chuan ala hun lo Jory ka fapa hi ala no panga Thailand drama superstar ni tumin a be me kani chumi pialama chuan Hollywood thlenga in himphum adu ani abulai om chuan a boy zo veka engma angai to theilo hei hi adu thu sam a dream ani asin adu chia mangai che ti ka sia engkim ma pepal che mi te chuan ka fapa hi kanor lui viawin an shemai thei ma se apa anga
a sui ral mei hi ka duh ve lovani ti in a hrilh fia a joyi poin engma a soilo a thil sui chu a hre thiam ti ero alang temple chu tloin mal somna avala a thil ti tum awang chuan hriawma ti in a mitui a tla zoi mai Manila a ho tur chuan a insiama Marcus lo ho chu a thatlo alo zot Marcus chuan a that thu suin ngai dam dilin a rilru ti ha a du lo thu te a hril Universe ni na kadila American director in chance min pek theinan le fakna ken lan le theinan te ka movie a flop lo nan te ti in alo hrila joyi chuan keipuin chu ka dilpui che sin mitui parol kwang chung chuan alo ti Marcus chuan hoi tu mem ni kabulai ompe to lovem ni ti in hlau thong tak chuan alo zot joyi chuan ibula kom reng chuan i du thu samte i ti puitling theilawang nangma ai ma chon ri angai ni i dream te ti puitling turin i thei to pi chho angai ni keima awanga ingkim mi chan hi ka du lo alo ti a Marcus chuan kan pani in kan tlang do na lom ti in alo kwa joyi ero chuan kanin tlo ton chen mei do nim ni sota chuan inge ilo ti ve ang acting hi nuam i ti ber le i hlim na ber ani ti ka sia atel lo chuan kabula po omla i hlim kim thei chuang lawang alo ti chuan Marcus chu alo hlau thong hle a ma se a dream ti hlotlin ero chu a du box si joyi soi chu dik ati box si a joyi chuan i dream hi ti hlotling lo tala chance i nei lai hian chan tala nakin zela i ril ru tur ka shelo i hlim lawang ti ka hlawani in sirin i hun i hmang ralang ti ka hlawani ti in alo kwa anu chuan apa nena an chan chin chu soin apa chu English teacher chau ani lo thu le anin ton lai chuan footballer lar chho mek ani thu te football khel chu nuam ati ber ani thu te chu a hrila an mani hmangai awang le an bula umadu awang chuan a tuina zong tak chu kalsanin a tuimia lona zirtir tu hna chu a thok ta ni in a hrila chutianga an pa hlim ho lowa hna a thok a hmu awang chuan ani po a rilru ha thin thu le chutianga a hlimna ber kalsana an mani a hmangai awanga a hun zong a khoral mei chu mu hriawm mati thin thu Marcus nu chuan a hril i tuina zong i thoa i dream i ti hlotlin lo chuan a topa chuan in chirin a pahnih hian ila homayang ti in a fuya Marcus po chu acting a chuan a let le a che thale hle a an movie po chu a hit le da hle fakna lama po chuan an ron dor le ta loi a Sririta nen po chan chatak an ni chauta a audition te po peli in Hollywood lama movie changtur chuan an thlang ta Hollywood ta po chuan an nim lut ve theita a dream chu a thlentir ta ani joyi le apa po chu in hmu in apa chu a hna le a tuina song ti hlotling tura anu in a thla zalen chu ano pan lai chuan a sha thiam ngai lo thu le tu hnuai ero chuan engkim a sha thiam vek to thu ti chu a hrila Marvin an akal san chan awang khan a rilru anat thu le Marcus in akal san chan awang ero chuan anat ve lo thu le a huat ve lo thu te a hlim zawk thu te chu a hrila in ngei takin anin koma an pa fa boruak po a chale ta Joey po a hna chuan a buai thei hle nikha chu balloon sen van lama thlok chho chu han hmu a Marcus chu a hre chuak zawk mai a hnuah chuan Marcus ngei mai chu balloon sen keng chuan a lo kal amit vai emaw a ti hial ma si a tak alo ni si Marcus chuan lo pan hnaiin shooting ka nei zo to a kala hmangai reng che sin ka du thu sam te ka nei theinan hun thol min pe a kalome ma se ka du thu sam te hi ikianga lo chuan a fam kim theilo kabulai om du angem ti in ava soma jawi po chuan hlim tak hian keipon kala hmangai reng che alom ikianga chuan om ka du ani ti in alo kwa wangwanga a drama chan thin te ang bok chuan hlim takin a top na chu an khar theita ani